Chibai leh vek ule aw. Tun tum video ah chuanin naupang duh em em leh ngainat ei nuam an ti em em. Tiffin atan pawh a eh awlsam leh theih deuh kha kan rawn ti leh dawn a, eh awlsam leh em em dawn a ni. Artui pum khat kan hmang ang a, hei hi vawikhat tiffin siam atan khan ni ta sela aw tiffin nih kher loh pawn lunch atan maw. Tichuanin hei hi artui tuna mi hi a hmani a ka hman ban kha tunah hi chuan ka chawhpawlh a ni hei paih mai aiah khan kan chawhpawlh lawk a. Tichuanin hemi artuiah hianin ih zikhlum leh carrot ka grind sa kha ka chawhpawlh leh a fian te hnih ka thlak a hei hi ka thlakna chhan chu naupang hianin a lawng hianin ei harsa an ti a ni thlai hi maw khavang khanin tia pawlh hianin an lo ei tel ve sek a kha kha a tha ka tia chuan hengah hianin ka fate hianin thil rimna hi an ngaina lova ih bahkhawr te hei ih. Dhania tih ang chi ho te kha an ngaina lo ni chuvang chuanin ka telh ngai lo va, kha kha chu kan fate duh dan dan khanin kan lo telh sak mai dawn nia. Tichuan hetah hianin chhangthawp ka rawn hmang dawn a, hei chhangthawp hi zaisa ka rawn hmang a, ih zaisa a zawrh ang chi kha. Tichuan hei hi shape hrang hrang ang khan kan cut mai dawn a ni, awlsam lutuk a. Umm hetianga shape hrang hrang anga khan cut hianin anmahni hi a ti phur ve a han ei te maw kha ang kha anmahni ah khan ei chakna te kha a rawn siam ve niin ka hria a tha ka ti a tichuan hetiang ang cookie cutter neih kher loh pawh hianin eh zai te pawn hei chemte a han zai te pawn a zai mai theih tho a ni tin circle te triangle shape te khatiang hrang hrang pawh khan siam leh theih tho a ni tichuanin chhangthawp ah hianin hei zai chawp ngai ang ai chuan hetiang zai sa hi ih tiang ang atan hi chuan siam hi awlsam bawk tih kha kan belh zauh duh a ni zai chawp ngai hi chu a sawm duh lutuk a zai pah hianin a hlawm tha thei lo bik deuh hian ka hria a ni tichuanin hemi hnuah hianin heng kan chhang thawp a hi kan artui chaw kawi ah khanin kan kan chiah ang a chuan chumi hnuah chuanin ih bread crumbs ah kan tal ang a ih tichuanin kan kang tawh mai dawn a ni. A awlsam sia, a tui reuh bawk sia, hei hi naupangin ei nuam an ti sia, a la lawm lai phei hi chuanin a ram hmek reuh a, a tui reuh lutuk a ni hei puitling tan pawh maw hei hi ih chu chu ti hi tiang hi ka kan hnuah a lo lan dan a lo ni ta a tichuan hei tuna mi lo lang lai tak hi ih bread crumbs tel lo a ka kan chhin a ni a bread crumbs tel miah lo pawhin khati khan a tui lutuk tho a naupangin thlai tlem zawng an lo ei ve phah bawk a ih a tangkai reuh. Ka ti khawp mai a, lo la ti ngai lo te in awm takin tiin ka rawn share a, eh a lo ti tawh te chu in awm teuh kha ka ring tho a mahse la ti ngai lo te tan zel khan a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni e, khati zawng kha a ni mai a thil harsa lo em em kha a ni aw, eh tikhanin kan faten an duh dan a zirin a tam zawng kha chu kan lo adjust tawh mai dawn a ni, eh tikhanin. Artuiah hianin eh flavour kan telh duh chuanin hei black pepper te pawh kha a telh theih tho a kha kha chu keimahni fate duh dan dan kha lo ni leh phawt teh se aw tih zawng kha a ni a min lo en sak avangin ka lawm lutuk e.